I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Hello, Lozo. I'll take the cart for you. Thank you. Hei vawiin chu vawiin chu Costco ah kan bazar dawn a eh hetah hian ka nu ka pi maw ka pu nupui kha eh Mother's Day pek thil pek ka duh a chumi zawhah chuanin an inah kan va kal ang a pek pahin Mizoram atangin ka nu ten thil min rawn thawn a kan lam dawn bawk a nih chu. Ka tho chiah a nizan hna ka thawk bawk sia ka chau lutuk a kan va kal zuai a kan hawng a in tih fai te ngai tih tur kan ngah ve lutuk a ka han bazar zuai zuai nge aw hei bag thar ka nei a a nuam em em leh nghal mai nalh hlawm hle mai. Hemi te mai pawh hi $24 ni nghal tawh Mother's Day hnai hei pangpar chi hrang hrang a tam hle mai hei helai mi te hi mahse a par dawn nge dawn lo kha ka hre vak lo thil hi pangpar lampang hi ka hre lutuk lo a yeah I don't wanna get like this because I don't know how oh yeah that's how the flower look like hei par a lan dan a la par lo hlawm. Chi hrang hrang helai mite pawh hi a nalh heng pawh hi nalh tawp it's cute ui hnah te thlek hei hnah te thlek kan tih khan lo zuar an la zuar tawh em look at this helamah chuanin an an uar vak a vang ve deuh nge a to em em hei kan lei sak dawn a ka pi chu okay you take it a nalh lutuk hlawm lo a an tih an tih dan hi ka duh chu a ni let me see nau ban pawh kha a la awm a hei hi lunglen thlak lutuk kan in bulah hian a awm thin a. Enge Mizo tawng khan kan tih kha ka hre tawh lo a nih chu hibiscus an tia sap tawng chuanin nalh khawp mai oh this is so beautiful he lamah pawh chi hrang hrang an lo nei a hei ti hian a nalh hlawm lutuk mahse Mother's Day nih dawn vang mai mai ni hi an. Heng tiang hi in kan neih chuan mahni in bula plan a tha tawp a ih kum tin khan an rawn let leh anih chu ka duh tawp a mahse tunah chuan ka plan thei dawn chuang lo a ka lei rih lo ang a kan hnathawhna bulah a awm a a nalh tawp a maw tun kar chu eng thei nge awk eng ka tia hei dawnfawh hi ka thlang leh ta a tui hi ka ti ber mai a dollar riat vel dollar ruk leh sen sawmruk pakua a nia hei kan la ang e. Hei ka pi te in chu kan thleng dawn ta keipawh thla li hnu thla nga hnuah ka vawi khat kal leh na hei hei a present tur pawh kan keng a kan han lut ange aw Aizawl tang a rawn haw chiah bawk a khal ve tawh nen chhuak thei ta mawlh lo take the flower first and I can get on ka chhuak thei tawh lo Lalzo. Happy Mother's Day! Thank you. Let's get going. Ui, look at their tree, so tall. Oh, oh. Happy! Hey, lo dam em! Happy, happy Mother's Day kan tia hei. This for Happy, okay? Thank you so much. Mang nuam mai hei Aizawl return che lo vel someday saving. Hei a ka pi in bawng sarep lo chhum a phui hnam nen lo ui van tui dawn. Hei eng eng ber hi. Let's eat plenty. Hei lai hi thingthupui pawh em an tui dawn em ve. Tam pawh ngai lo nia pi khawi nute hi eng nge awm zia. Thleng pahnih ka ei dawn. Thleng pahnih ka ei dawn tihna maw. Ka pi hi rawn che lo haw vel tawp Aizawl zin hi chu an che lo haw thei tawp i sawn. Hei ka piin min lo hawn a khawi zawk nge nalh ka tih zawk. Lalzoan nalh a tih zawk zawk. Ui puan pawh min lo hawn hei ina bih chi. Ka lawm e aw pi. Which one you like? I don't know I like this one. I don't know somehow. The flowers? Yeah. Yeah, I like that one. You too, you like that one too? Hei kan la matching too. Yeah, yeah. Hei a pu te kan ti lang zuai nge. Ma? Hei mo. Oh. Hei u som te pawh lo la awm a hei. Ka pu te na thleng a. A la thleng char char min lo mikhual ṭit tawh vel a amah hi zawk hian. Pirinpui all the way from Maubawk pawimawh a mark pa lal zauh a. Oh, for me, yes. And the silk one for the lady. Hey, I like it. You like it? I lawm heavy em? With the mom, right? The golden daughter. Golden daughter. Mm. Oh, hei nge kawr a suit in ui oh oh. Oh. Oh, a dupatta. Ui ui anu hi oh thil nalh a van hre em em. Ui nalh zia hi. Hei. Pop. Lollipop maw? Lollipop ah hian an lo hausa hle ni lo maw? An pawisa rawi kir tur ai vel an la ni lo. Hei puan dang. Ui ni lo e nung lamah chuan lo uang char char hei. Ui kan lawm lutuk aw nu a pirinpui mau bawk kha i chungah kan lawm e hu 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 Translate to you but I'll read in Mizo first okay Ka fanu Jessie i nu in i tan a ka tih theih tawk hi Lawm taka min lo pawm sak turin ka ngen a che ka hmangaih che Lalpan vengin Ka nuin hei note a rawn ziak a, a hma khan video khan ka chhiar dawn ka chhiar chhuak zo lo a ka hnawk kha a ulh tlat a tunah hian kan chhiar ang a ka fanu Jessie i nu in i tan a ka tih theih tawk hi lawm taka min lo pawm sak turin ka ngen a che ka hmangaih che Lalpan vengin hualhim zel a. Che rawh se, englai pawn, englai pawhin i in tan ka tawngtai reng tih i lo hre dawn nia, i nu Rinpui Aizawl. A lawmawm hle mai, nu te tiang min tawngtai sak tu te kan la nei hi lawmawm zia hi he lehkha atang pawh hian hriat theih a ni maw ka lawm e ka nu. Hei ka pu hmeltha ka pu hmeltha pawh an haw san tawh dawn a la zei leh chuan hei helai hi nutei te aw u sanga te chuan u sawma te te kan haw san tawh dawn a nutei hi ei tur a ang ta hei Aizawl return pawh. Hei ka pi leh ka pu pawh kan haw san tawng e eee nalh hle mai. Hei ka nuin min rawn thawn a Mizoram atang pi te in atang kan han la chiah a nalh hle mai I love it. It's beautiful. Mm, yeah, it's beautiful. Hei pawh hei a var min rawn thawm bawk a. Nalh hle mai. You love it. You like it? Oh yeah, yeah, it's good. A a fabric hi nuam tawp bawk a. Nu kan lawm lutuk ania hei nalh lutuk. Kan size pawh i hre hle mai. Hei Lalzoan a Lalzoan a tan try ve a. You want say something to ka nu? Thank you. It's so beautiful. Ka lawm lutuk. Yeah, I love the buttons. It's so beautiful. Yeah. Here, look at the button. Wow. Hei a kawr kil hi nalh ti khawp mai. I love it. Ka nu have a good taste. Yeah, yeah. Very good. Hei hi ka pi in Bangkok ah an zin a, Mizoram an zin pah khan Thailand ah an kal nghal a, min rawn hawn a, ka lawm hle a, chuan ka pi in puan min rawn hawn bawk a, hei hi min rawn hawn bawk a. Nawlh hle mai. Ina bi mai mai tur chi puan nuam sia ka nuin puan puan hi min rawn thawn ve bawk a. Ka pi give me that red ka nu I think this one I don't remember. Yeah, this one's beautiful. Or ka nu send me that one and ka pi ka pi give me this one I cannot remember. Or maybe they're supposed Mm, kan lawm e chuan lollipop rawn thawm na bawk a lollipop Do you show the Oh yeah, lollipop. What? Show the embroidery at the bottom, the cuff. Oh, so beautiful. I like those.